Pilalneithiangi hriatrengna inkhawm a hmang tura lo kal zawng zawng te in zavain chivei ka buk cheu a, khualkhua atanga lo kal he kan Pi Khawnei Thiangi thla tura lo kal zawng zawng te, khual atanga lo kal te leh Kohhran member te leh Kohhran dang atanga lo kal te, khawtual atanga lo kal te in zavaiin ka lawm lut duh cheu a. Pi Khawnei Thiangi hi mahni lawkah June thla kha kan han zin a, an inah te chaw kan ei a. Dam tak min la, rei tak min la dampui dawn maw kan tih laiin min lo boral san mai hi pawi kan ti a. A tu leh fa te an duat chak em em a, Tahan chu kan hria khua lum em em a, Chutianga khawlum karah chuan a tu leh fa ten e air condition lei sak ang an ti an lei sak a, rei tak la dam turin an beisei laiin a lo peih lo san ta hi pawi kan ti em em a ni. Pikhawnei thlan thutna ah te kan lo kal khawm thei te leh min veng him a, heng hun kan nei thei te Lalpa i ruahmanna leh i felna vang a ni tih kan hriatin Kan lawm ai hnenah kan lawm thuam rawh se. Lalpa khawngaih takin kan zavai hnenah um lang. A bik takin Pikhonei tufa le a fate zong zong amah suna amah amah avanga lungai thlaphang mang ang zong zong te hnenah Lalpa nangin I thlamuan na van thlamuan na chuan ron thuam turin i kutah kan ron hlan e. Kan pi hi mi ṭha tak mai a ni tih kan hria a. Rihkhawdar ah Darkhai ah nangmah kohhran te din aṭangin a thih hun thlengin nangmah tana mi rinawm lo ni le Atu le a fate chungkhat laina te zong zong pawh a thiam ang tawk a nangmah hnena kaihruai ṭhintu, nangmah tana mi ṭangkai tak mai nangmah rinna hnget tak neitu, atu le a fate tana entawn tlak mihring hetiang ang kan lo caan hi Lalpa kan lungngai in kan rilru a hah em em tih nangin i hria e. Lalpa khawngaih takin a kalsan tak zawng zawng te hnenah awm lang, thlamuan in enkawl in veng lang, hriselna te pe la damna te pe lang, heng chhiatna te tanga nangmah an lo hnaih zawk theihna te lo nih theih nan Lalpa nangin awmpuia malsawma veng tur leh zanina kan program zawng zawng a bul atanga tawp thleng a min ho a mal min sawm turin kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Helai bulletin ah hian pi khaw neih thiang i tih a ni. Nimahsela, keini an hnen rawngbawltu te Pioneer Evangelist Pastor Lalkhuma leh Pastor Zakhuma leh kei chuan khaw nei pawh kan ti ngai lo a, Lalchunu kan ti a ni. Sangkhazakua 54 June thla khanin Darkhai khua hi ka zuk thleng a. Chuan a hma laiin U Zakhuma leh Pu Lalkhuma ten Pathian thu an lo hril tawh a. Tah chuan Seventh Adventist a inpe kha mi 15 an awm a ni. Tichuanin Darkhai khua ka thlen hlim chuan U Zakhuma leh U Lalkhuma hi Mizoram lam pangah chhutin an lo let leh daih mai a, chuvangin tumah pawh ka zuk hmu lo va. Chuan i Lalchunu te inah hian ka thleng a, chutih lai chuan fa pahnih chauh an neih ka hriat reng te chu Lalchua leh Kawlthangin ni. Naupang te te an tiang chen lek lek hian nia kawr pawh lo hianin an tal mai mai a. Tin, an pa Pu Sachuana hi sumdawngin a lo zin daih bawk a. Chuvang an nu thingtlang nu khanin hlo thloin a thim a var thlu lovin hna thawkin an inla lo kha a enkawl a ni tih ka hmu a ni. Chuan U Lalkhuma ten thu an lo hrilh atang chuan Seventh Adventist kha an lo ngaihven tawh a, tichuanin ringtu ah an rawn tang ta hlawm a. Nimahsela chung zingah chuanin hmeichhia chu mi tlem te lek chauh an ni a. A tam zawk chu mipa an nia, hmeichhia chu pali nga vel lek chauh kha an nia. A tam zawk kha chu mipa an ni. Tichuan nikhua lo rei deuh hlek chuan khang mipa te kha a thenkhat chu an ding khaw chhuak zo lo va, ka la hriat reng te chu ril lian deuh te an ni a. Tin, eh, Chung mi ho te chu Pu Rinliana te ring ang reng, ring lo ang reng an awm an ni a. Seventh Day Adventist tu mah an la awm ngai lo vangin leh Kristian pawh an la awm humal lo vangin chutih laia ringtu nih chu harsa tak a ni. Lalchuate kawmcharah chuan piah deuhah chuanin kuangah hian mitthi ruang pahnih ih an dah uih hi a awm a ni. Chuanin pipe ah kha ih kuang tai kuang a mawng lampang kha an vit pawp a, tah chuan mai pa mau pipe in ih A uitawih a luan thlang tur kha leiah an thun thla chutiang chuanin mitthi te kha an ur ro thin a ni. Tiang khawp chuan ram kha a la thim a. Chuan lal chu te in kha an thlen chuanin thimhul a thleng kha ka ni a, lal chuan u kha a feh lo hawng kha chaw te kha an chhum sawk sawk a tichuan kei khan eng nge ka tih theih ngaihtuah khan thleng te ka lo sil theih tawp khan ka tanpui a. Tichuan khi mihual ngo tlang tluna kan hna kan thawhna chuan lo an vah leh kan vahpui a, lo an thlawh leh kan thlawhpui a. Chutiang chuan kan theih dan tin reng khanin i kan bei a ni. Keimahni atang chauh lo chuan zirna tur an nei lo ni tih hriain a keimahni pawh a thahnem kan ngai em em a, engmaw chang chuan kan mang an em em chan pawh a tam mai. Engtikah nge khua lo var anga, engtikah nge ni heng atang hianin rawngbâwl tu ṭha tak te chuan lo la chhuah veng a, Lalpa chuan keini tan pawh rinchhan tur fanu fapa engtikah nge rawn siam chhuah dawn tih hianin kan thlarau hi ril a ṭam vawng vawng mai nei. Hetia sawi mai nen pawh hian a inang lo. Engmaw chang chuan khua kan han lut tur te pawh hi daipawlah hian riah mai te pawh kha a chak awm zawk a, a chhan chu khawsak dan kha a thianghlim loh avangin Ri theithlak em em a ni. Mahselangin chung karah chuan Lal chuan nu hi special em em maiin Pathianin mi rinawmah a siam chhuak. A mak lutuk a ni. Vuinia i hetiang ti thei khan awm te leh a tua fate zozai khan hmuh hianin miracle, ama tih theihna loin miracle a lo thleng a ni tih hi chiang takin ka hre thei a ni. Chu chu hnenah ka sawi duh a ni. Lehkha thiam a nih ka hre lo, hla bu pawh a en thei em ni? Lehkha pawh a chhiar thiam hauh lo a ni mai thei. A chhiar thiam a nih chuan a hnua zir chawp te pawh niin ka ring. Tichuan midang hmeichhia te pawh, mipa te pawh lehkha chhiar thiam an awm mang lo a ni. Tiang khawp chu a ni. Nimahselain thu dik an han hmuh khanin an tha tho em em a. Chuan mipa te hun rei vak lovah an rinna an tlak hniam. Em em lai pawn Lalchuanu te hi hmeichheu kha a tha tho takin theih tawpin an bei a, biakin te sakan tumah di te an at ah tiang chuan an theng tawp kha an hna an thawk a ni. Chuan anmahni vang hian kan sap te kan missionary sap te Pu CB Gala te Doctor Dana America ram kan doctor hming thang reng ngut atang ten kalin vawi engemaw zat Chin Hills kan fan phah a, tichuan kan khing tui dil tlangah te khianin ih kan lawn diam a, chuan khawzimah buk phirah ngen te ah darkhai ah tichuan darkhai hi chu thlen mak mawh kha ni mai anmahni avangin. Hmeichhia rinawm tak a ni, hnathawhna kawngah a rinawm em em a. Bual te pawh kha in bual hman mang lo ding ka hria. Tin chu lovah hlo hlo thlawh leh fanau enkawl kha a fuam kem a. Naupang te pawh kha lal chu te unau leh kawl thaki pei chu awmtu nei mang lo khan an awm mai mai deuh in ka hria. Kawm chhung chuan ka theih tawp in ka awm a. Tah chuan tuiah ka bual fai a tiang chuan ka theih tawp in ka ti a ni. Mahse ni hnih thum velah khanin far kha an tuah bawk avang khanin tiang khanin an balh ngai khan an lo bal leh thin a. Nimahselangin hei Lal chuan u Pi Khawnei chu hmeichhe hmel tha tak a ni. Ngo pawh a ngo va, a pianphung te pawh a tha a. Tuna a lem in en nah te pawh khanin a nula thun lai tur chu in ngaihtuah chuan hmeichhe pangngai tak a ni tih chu in hria ang. Chuan rinna a rinawm tlat a, dar khan awm chhung zawng zawngin. Tichuan a tam zawk kha chu rinna khanin an tla thla leh a, an hnung tawlh leh a. Tichuan chu hmenuah chuanin i tuingo ah an rawn pem thla a. Tuingo an lo pem thlak an lo pem thlak kha chuan fate rian chhan tur te pawh a nei tawh niin ka hria a. Khami chin kha chu ka han hre phak vak tawh lo va. Tin, chu lo dar kha dawm lai khan Pu Sachuana kha a sumdawnga a sumdawnna lamah khanin a hlawhtling teh chiam lo va, khang te pawh ka Pathian remruat niin ka ring a. Tichuan in a nghah theih hnuah chuan rinah khan chhungkua kha an lo pum khat zawk a ni tih pawh chiang takin ka hmu a. Tin, chu lovah kum engmaw zat hnuah khan Mizoram atangin Lunghlum hlau pawl tih tunge mawni a hming kha an kan theihnghilh ta lawk chu. Engah? Nia, lal zawnah a lo chho va, lunghlum hlau pawl an ti mai a. Chu chuanin Sabbath ni serh ve tho si khanin hrilh lawkna dik lo kha hmangin mi engmaw zat kha phai ram ami kha a rawn bum a. Chumi zingah chuanin Pu Sachuana hi an kal sual ve deuh a. Kum li nga chu khami pawlah khan a awm a ni. Mahse-lengin Pikhawlh nei hi a rinawm tlat avangin Seventh Adventist khanin tha takin a lo kil a tichuan beiseina lawmawm neiin khawvel a nih pawhin a chhuahsan ta a ni. Chuan he hmeichhe rinawm hi Chin Hills Hmar Arsi tiin sawi tlak niin ka hria. Chin Hills Hmar Arsi. Engvang nge Chin Hills ah rawng kan bawl tan tir atanga ringtu hmasa ber te zing ami a ni. A hmasa ber mi thenkhat chu titim lamah chuan Gozakhama a hmasa ber a, nimahselain rinah khan a tla fual e tichuanin Adventist-ah khan a awm lo hlen ta a. Vanduai thlak takin moral fall a nei a, nimahselain Kohhran khan a naupang vangin engte restore tur nge tih hriat loin tichuan tam lak tawrh tir a, chuvang chuan ani pawh ni A tu hlen ta a ni ti mai ang. Mahsela Pathian hmangaihna chhandamna neitu chuan rorel dan a thiam ang tih kan beisei. Chuan tunah hianin a tua fate zawng zawng hi Seventh Adventist-ah an lut vek a, ka ka hriat dan ka hriat sual loh chuan tumah kawhmawh bawl pawh ka hmu lo. Chuan Pathianin tu leh fa rilrah fa mi sawm Mi sawm a nei ni. A pe a ni. Chung zingah chuan tumah nungchang su leh khawlo pawh awmin ka hre lo. Lehkha thiam si lo, thingtlang nu ve mai, hlo tho, hlo tho, hlo tho mi, hlo tho a hah taka rim tawnga hna thawkah fanau engmaw zat chawmtu kha thlarau ah rawngbawl daih a hlawhtling em em a ni. Mi thenkhat chuan an fa tlem te neiin tha takin kan puitlin tir ang an tin mahse tlem te neia an an neih chhun khan sual si chuan an kawt der mai a ni. Mahse rawh chuan Pathianin a pek ang ang kha lawm takin an pawm a, an rethei pui a ni mahse rengin Pathianin mal a sawm a, ropui takin Pathianin mal a sawm a tichuan tunah nu chawimawi tlak thlarau rawngbawlna lehkha thiam pawh ni si lo Amah inchhung bakah hian mi engzatin nge a influence hi dawng tih chu ka sawi phak lo va, Pathian inchung chu a hria a ni. Chuvangin he nu hnen atang hian zir tur ropui tak keini damte hian kan nei a. Chin Hills arsi ek mawi tak vawinia hian amah hriat rengna inkhawmna kan nei thei hi Lalpan malsawm rawh se. Lei vawinia hun chep tak karah ka bikhaw naih thiangi chanchin te han sawi ve thei tura hun tha kan nei thei hi ka lawm tak zet zet a. Ani hi Mizo hmeichhe nu ho zingah chuan ka mi hriat phak chinah chuan ka mi ngaihsan ber pawl a ni ka ti lo theih lova. Hei a tupa rual ang lek ka la ni tak nain An in hi ka luh chhuahna ber a ni ve a, Tahanah hian a nun a nem em em a, pi leh pu tia koh tur ka nei loh chinah phei chuan thinlung tak hian a pi tak anga ti mai ang han en thin ka ni ve a, tin a chanchin A hre zawk tena an han sawi te hian rilru a khawih em em a, a chanchin te hi kimchang zawka lehkhabu a chhiar theih tura ziah theih ni se tih te rilruah a awm a. Tin, Pathianin a kaihhruai zia hi vawiinah hian sawi a phu a. Sawi thei tura ka awm pawh i ka lawm em em a, tin Pastor Rualchhina'n a rawn sawi tak ang khanin kan mi hmasa te hi chawimawi an phu a, chawimawi tlak an ni a, anmahnia zara an inpekna avanga tunlai thangthar nu leh pa tam zawk chu tun dinhmun thleng thei chauh kan ni tih kha ka han zep tel duh bawk a. Tichuan hei ka pi khawnei Thiangi hi A chanchin kan hriat phak hlem hle, mahse a thawhrimna te leh a inpekna te hmuh theih khawih theihin a tu leh a fate hianin a chiang em em a, keimah mimal atangin ka lo chhut ve thin a. Mizo khawvelah hian a pianpui unaute leh a tu leh a fate kan han ngaihtuah hianin Mizo khawvelah Adventist khawvelah hian U leh nau, tu leh fa ngah ber zingah hian a ni bak hi an awm dawn a mi aw aniang tih te ka ngaihtuah a, a ropui chu chuan a ropui ka ti leh zual a. Tin, hei USA khawvel ram ropui berah pawh ni sela, Zofate zingah a tu leh a fate hi kan ngaihtuah kan chhut ve thin a, Chhungkaw puala thleng tam ber hi a ni mai lawng maw aw tih te ka ngaihtuah a. Chutiang chuan Pathianin a lo kaihhruai zia leh a lo awmpui zia hi a a chiang em em mai ni tih ka han sawi ve duh a ni. Sawi tur tam tak awm mah sela, chu chu ka han sawi theih ni sela tin Lal Isua Krista ropui taka a lo kal leh hunah ka pi khawngaih Thiangi hi kan hmu leh dawn a ni. A ni ber chhandam a nih loh chuan tu hi nge chhandam tur awm chung ang aw tih te ka ngaihtuah a. Chuvang chuan thaw leh ni ropui takah hian thaw lehna hmasan a tho leh dawn a ni tih ka chiang em em mai ni. Chuan vawinia lo kal khawm te pawh hian a tu leh a fa te leh Kohhran member pui u leh nau zawng zawng te pawh hian he hun kan hman chhan kan lo kal khawm chhan ber pakhat nia ka hriat chu thaw lehna ni ropuiah ka khaw neih thiang hi Hlim tak an hmuh leh theihna turin helai lo kal khawm zawng te pawh in inbuatsaih ang u, inbuatsaih ang u tiin ka han sawm nghal duh bawk chauh a ni. Ka lawm e. Back when I was a child Before life removed all the innocence My mother would lift me high And dance with my father and me And then spin me around till I fell asleep Then up the stairs she would carry me And I knew for sure I was loved If I could get another chance Another walk Another dance with her I'd play a song that would never, never end How I'd love, love, love To dance with my mother again Awle, hei vawinia mi hei zawng ka nu sunpui tura mi hei zawng helaia in lo kalkhawmnaah hian lawmawm ka ti em em mai a, inchungah lawmthu kan sawi hmasa lawk a ni. Awle, ka nu chanchin chu ka sawi theih ang angin rawn sawi kan tum ve ang a, ka nu chanchin chu kha ka parual atangin pawh leh Puite chunga tan pawn hriat kan nei nual tawh a, kei chuanin ka sawi tam lo, ka sawi tam thei lo pawh a ni thei a, tin ka rilrua ran lang lang te ka sawi ang a, tawngkam thiam lohna avangin kan hun tlem viau mahsela ka sawi tam ta duah pawh a ni mai thei a, ka sawi thei ang angah min lo ngai thiam dawn nia. Ale ka nu hianin pianpui mi panga an unau za hi pasarih an ni a. E paruk an ni a, chuanin amah hi palina, a chungah pathum, a hnuaiah mi pahnih, chhang nau pahnih, a naupang lamah pathum, a upat lama pali, palina a nia ni. Chutiang chu a ni a, tin fa hi pakua min nei a, a fa pakua ah chuanin mipa pali an ni a, hmeichhia panga kan ni bawk a. Chuanin pahnih in min boral san tawh a. Pasarih an la dam maw a ni. Chutiang chu kan ni. Chuanin ka nu hi a chanchin hi tuna ka paruala te sawi ang khanin Pathian hian mal a sawm em em a. Vawiinah hian ka nu chawimawina ni loin Pathian sawi thiam ila a chanchin te hi a kimchang zawkin han sawi thei ve ila chuan Pathian ropuina Tarlan nana ka nu hi a hmang a a tangkai thei ve na pakhat nu mawl te ni mah se niin kan hmu ve em em mai a. Mite min hmuhpui tu an awm a zarah an awm a, an lo sawi na bakah keimahni a hrin te ngei ngei hian kei phei chu upa lam pathumna ka ni a, naupang atangin a hnung zuitu ka ni a. Pathian malsawmna hi a dawng nasa em em mai a ni. Chuan Pathian kaihhruaina hi a dawng nasa em em mai bawk a. Chuan a hmasa berin ka pa dinhmun hi ka pa tih mualphona ni lovin ang a lo nih ni lo ah min lo ngaihsak ulangin ka pa hi a tlangval lai chuanin hmanlai pawl li a ni ve a, zirtir hna te lo thawk ve sorkarah Chuanin police in hna te lo thawk a, chuan ka nu nena an inneih hnuah hianin khang kha bansanin sum a lo dawng ve a ni. Thingpurh lo thlawh thing lai thingtlang pa mah ni se ti ngai lo a ni a, chuanin sumdawnna pawh chu lo ti tha ve em em thin a, kan pian hma te hian tin ka tet lai pawhin ka hriat phet theih hma chuan A sumdawn khualzin vahna atangin vai tawngte thiam, kawl tawngte thiam Vairam kawl ramah vei ve nasa em em thin a ni. Chutiang chuanin ka pa chuan thingphurh lo thlawh lam ti ngai lo a nia. Chuan sumdawnna chu kan hriat theuh thin angin tih tluan hun han neiin tih that hun nei mah se tih that lo hun kha lo awm thei thin ta vanduaithlak takin Tawngsan ve viau tawh hnuah lo ti tha ta lo a ni. Khami thinna beidawng kawl dan takah seipiatna neiin zu lamah a lo tlan a. Chuan khawnge ka sumdawnna lamah ka ti tha thei tawh si lo, ka tluang thei tawh si lo, thingtlang mi kan nih angin thingphurh lo thlawh lamah tan kan lang e, nufa naute khur awmin tiin tan a lo la thei bawk si lo a, thingpur lo thlawh chu tlangval lai tanga ti thei tawh lo a lo nia vang khan sikul kai mite lo nia zirtir hna te police hna te lo thawk a nih tlat avang khan a zir thei bik si lo ni thingphur lo thlawh lamah chuan tah chuan khual kha lo zin vel vei a hlawhtling thei tawh chuang si lovin zu in phahin kha kha ka nu chuan keini kan piang chho ve zel a nau a lo pawm chho zelah khan Chhangchhe chho zel siin thingphurh lo thlawh kha pa aiawh tak maiin hna lo thawk ta bawk si a ni. Tah chuan ka pa Zakhuma te, ka pa Lalkhum te, ka pa Ruala te chanchin tha hrilhna kha lo dawng chho ve ta a. Baptist Kohhran hi an ni hmasa a, tan chuan kan Kohhran thuah chuanin a hmuh chin chinah huaisen takin a ding chho ve ta a. Meizial te, tuibur te, naupan atanga puitling thlenga lo zu thin khan zukzialah pawh theihtawp chhuahin vanram kaina leh thudikna ber nia a hriat avang khan rinawm takin chhangchhe nu lo thlo nu ni chungin pa tel loin pahmei leh thingtlang hna thawk chung chuan rinnaah chuan a theihtawp chhuahin a lo kal chho ve ni. Tah chuanin ei tur keini Kohhran chuanin min hriat sak theuh angin ei leh bar lamah te pawh nghei nei teuh kan ni a, chawlhni pawh dang kan nih ang hian thingtlang khuaah chuanin tin a hmasain ka nu ai hian hming in pe ka pa Zakhuma te hnenah chuan tam tak khawtlang chuan awm a ni. Mahse langin lo thlawh lo tul a, zukzialah te an lo Ti thei ta lo a, an lo ban an lo bansan ta patling leh patung lam khan tah chuan amah deuh thaw mai leh a fa naute ho tlem a zawng kha an la bang a. Tah chuan tang tang tangin a awm a, a unaute ho kha a thu hmu ve lem lo kha. Ka u min pui rawh u, i tang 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 ang u, bang hlawm mah se la, patling te chu bang mah se, midang bang mah se, he rinna hi i tlansan lo ang u, i bansan ve lo ang u, i ti tang tang ang u, kan fate an rawn sei lian anga, an rawn puitling anga, tichuan min la rawn pui dawn alawm tiin theihtawp chhuah lo tum thin a, ka nu te a a unau te chu chuan ka u an a u chuanin e chu a nu a zah pawh zah thlak e kan tlin leh si lo anga patung leh mipa mah in an tlin zo lo a an bansan zel a ni a keini hmeichhia ina lo tum ve ngawt chu tlin rei leh si lo in kan awm anga zah thlak e mualpho thlak e te pawh an lo ti a ni e kan thih hnawh tur a ni he kohhran hi kan thih hnawh dawn alawm rinna nghet rinna Dik na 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 chu kan zu in leh kan khawvel mi nihna kan bansan tho tho a rinna kan nei dawn a nih chuan he rinna he kohhranah hian luphum kan tum dawn nia theihtawp i chhuah ang u. Mi ah kan buai tur a ni lo e. He thuah hian kan buai kan hotute min ran kan zel tho anga tiin theihtawpin ban tum loin huaisen takin a Vawn tlat avangin a unaute pawh chuan an lo puibawm chho ve ta zel a, chutiang chuan theihtawpin a awm a ni. Khata rinawm taka tih theihtawpa Pathian chungah hian Pathian hian kan rinna theihtawp kan chhuah ve na hi mal min lo sawm duh em em a ni tih kha ka nu chungan pawh hian tam tak ka hmu a ni. Chuan Pathian chuan a rinna A tih theih ang tawka thingtlang nu rethei tak chunga a nih chung pawha lo vawn ve tang tangna hi Pathian chuan mal a sawm em em mai ni tih chuanin ei leh bar zawnna kawngah ka pa in a pui hlei thei tawh bawk si lo. A va zin chhuahna hlawhtling chuang si lo a fanau min nei chho ve diah diah bawk si a. Tah khanin chungah pawh ka nu thahrui leh hriselna hi Pathianin mal a sawm em em mai ni chak em em mai ka ka nu chak hi ka sawi lo thei lo a, khawtlang pawn mak an tih a tling ve thin a. Lo va te hianin thing thlak hi a nula lai pawh leh a hma laia thing huai a nihna leh chak a inhriat loh pawh kha a chak tlat mai ni. Chuanin thing a huai bawk a ni a tul a tih leh A mamawhna angah chuan thingte thlak rum rum ve a, far luang lian pui pui patling pawna nilenga an beih tur te hi a kit thlu ve rum rum mai thin a ni. Chuan thlam te hi awlsam deuh deuh hian a sa ve zung zung a, tin hnih tin thum hmun ang te hi a vat ve zung zung a, lo an hal leh pa hnung a zui a hal ve dawt dawt mai. Khati ang khan hetiang hi ka ni ngai lo a, a tulna in Min nawr a ni bawk a, mak ka ti lutuk hetah hian Pathian hi min pui nasa lutuk a ti ve thin a ni amah pawh hian. Chutiang khawp chuan ka nu hian thahrui a nei a ni. Chuanin chakna te hi a nei a, ka a unaute chuan chu a nu hna i la nasa lutuk a dampawih dam rei lo ang an tih thin a ni a. Chuan hriselna te hi a nei tha ve em em thin a ni. Hah tak si, chau tak si hian Dam reng hian a awm a, ka nu hi a dam rei pawh unaute hian an ring lo a, thih hmasak ber te an rin zawk a ni a, chuanin an ring thin a ni. Chuanin rinna ah chuanin pa ho in a khatia an bansan vek takah chuan kan khawdar khah hian ka pasakhuma te chu an lut hmasa ber a. Chuanin Bukphirah te, Ngenteah te, khawchheh velah hian thla hnih thla thum rawng va bawl hian an awm thin a, headquarter ah kan khua chuan hmang thin ni awm a ni ka tet lai hian nia. Tah chuanin i Bukphirah ten va din a, Ngente ten va din a, Kohhran chuan va din zel a ni. Pa pahnih pathum Bukphir phei chu hei khuma pu te hi Inlinga lai an lo ding a, tah chuanin Darkhai chu pa ho an bansan tak vek avangin, an ban tak vek avangin headquarter atan hmeichhe rual ringawt chu tih ngaihna a awm lo e tiin Bukphir an sawn sak a ni. Tah chuan Bukphirah ka pal khumah hian dah ta a ni. Chutiang chuan pastor tu kan theih thlengin ka pal khum phei chu keini nula thlengin Bukphir ngente ah te awm a, Bukphir ah te awm a ni. Chutiang chuan ka pa Zakhuma erawh chu Kawlram an lo sawn tha thuai a, ka hriat ve hma hian ka nu hian ka pa Zakhuma hi a sawi reng mai a, thu a han sawi hian thu kam sawm a sawi hma hian ka pa Zakhuma hming hi Vawihnih vawithum hi a sawi thin a, hmuh hi ka chak phah em em thin a ni. Chutiang chuan ka pa Zakhuma pawh khan ka kawl ram chhungkaw hmasa ber leh ka farnu nghet ber a ni. Ka pianpui si lo ah chuan Lalchuanu hi ka farnu dik tak a ni a tih thin ve a ni a. Chuan an inngai em em thin a. Kan sawi zawng chu ka pa Zakhuma thih dawn pawh khan Aizawlah ka nu hi thla sarih meuh a zawmpui ve ni, a thih thlengin a zuk dawm hlum ve ni. Chutiang khawp chuanin an inngaiin a hlen ve a. Chuan ka nu dinhmun chu sawi chho ta leh ta ila, biakin khawp an hmuhna hmun te pawh kha Pathianin di min pe tawp mai ni an tia. Ka nu hrangi chu hrisel lo a nia. Ka nu zaisa a phur zel a nia, a phur tuah chuan a tang a, lian lo te ui pum tiat te hi a phur ve thin a, ka nu khan a zai zel a, khatiang khan mak chung pawh chu thingphur nu ho hian leh pa ho in an hmuhna hmun kha mak an tia, an hrilh fak ve ni kan khawtlang nu leh pa chuan. Chutiang khawp hian Pathian ropuina ka nu te kutah hian ka nu te chungah hian a lanna tam tak awm ve a, Tah chuanin ran ding chho ve zel a, rinna chu tun thleng hian a dam chhungin a a thawk nasat em avanga a unaute pawna dam rei lo ber tura an ngaih kha a unaute thih vek hnuah kum 20 deuh thaw a dam fual ta a ni. Chuan a rawng ene a rualpui a sawi thin te aiin A dam fual reng bawk a, a chutiang chuanin hrisel deuh maiin a awm ta a ni. Chuanin kan lawm em em thin a, kan thlaphan lungngaih ya kan hlauhthawn ai hian ka nu hian min dam rei pui a, kum sawmkua tha a dam ta daih mai zawk a ni. Tun hnuah thisen zun thlum a rawn nei a, thawhah te a rawn nei a, kum sawm tha vel atangin khan Chung pawh chu chuti chung pawhin damdawi inah te han phur lutin han awmin buai hle thin mah sela, kei phei chuan helama ka rawn awm thlak san hnuah hian damdawi inah buai tak taka awm hian ka nu chuanin tunkum chu min thihsan ta dawn ni hi tih a ka sun ngun ka sun hi a tam em em mai a, chuanin a dam chhuak ve zel a, a tha leh zel a, kum min veipui ve zel tain a awm a ni, tunkumah chiah hianin. Min boral san hlen ta a ni. Chuan a boral sanna pawh hian, min boral sanna pawh hian kan tuar lo ti mai ila, nu te ui loh thu chu a awm lo a, ngaih loh thu chu a awm lo, kan khua hi a ti har em em a, kan ngai em em tho ni. Nikuma ka han hmu khan a chak tawh loh zia leh a inzawh tawh loh zia ka han hmu a, Kei phei chuanin a dam zel a duh chuanin rethei rei turin rethei zel rawh se ti kan ni mai a tihna ka nei a, hetianga a nunna a rawn hmang zo hi ka lawm em em zawk a ni. Ka ngaih em em zawk chu a hma laia a nun awm dan zawng zawng khan ka lung a ti leng a, ka hnuk a ti ulh thuai thuai zawk a ni. Chutiang khawp chuan chuan vanduaithlak takin A tlu a, a khel te a ti na a, mu ruih kha a ni tawh a, chuti ang a nih ang a, a awm avang khan a thla tel a tuar ang a tih te ka hlau zawk a, hetianga min boral san na ah hian chuan kan thla ti muang zawk, kan lawm zawk a ni tin a ti ti tam berah a sawi thin nah hian na taka thih dawn hian nat loh a theih si lo a, na taka tawrh hnua thih a ni ka lungngaih ber ni a ti thin a. A thih chungchangah pawh hian a thawhah a khel na avanga a khel a nat tak avangah khan Mandali tui te, Mandali sa te an duatna te, an enkawlna te kha a zun thlumin lo zualpui ta lutuk a, thisen a zun thlum sang ta lutuk kha damdawiin an phur lut leh a, tah khanin A thawhah kha zan hnian va mut hnuah zan thumnaah a rawn chhuak ve leh a thawhah kha zan reh lam an khan a thaw kha rawn hah tak avang khanin an hlauthawng em em a. Chutiang chuan thawhah na taka a tuar pawh kha khua var hman lovin a tuar rei lovin a boral ta a ni. Chutiang chuan a thihna pawh hi A chhiahhlawh te mi tha Mosia te ho zawlnei nu bu ina Sipai hah tak mai, hah tak mai muhil, mu tui tak ang a, Mosia pawh hian nunna lak a ni e, chawlh a ni e, a ti ang chiah khan ka nu pawh hi a natna hrehawm tuar rei loin Pathianin a chawlh hahdam tir thuai, khawvar hma pawh e, khawvar thleng pawh tuar loin khawvar hmain chawlh tirah ka ngai a, ka lawm em em a ni Pathian chungah hian. Chutiang chuan ka nu hianin Pathian malsawmna a dawng em em a, Pathian zarah a rinna te a thih thlengin phatsan lovin a awm a, tu leh fate pawh a rinna ah min hruai thleng theuh a, kan lawm em em bawk a ni. Chutiang chuanin ka nu hi nakin thawh leh ni ah pawh Pathian zah ngaihna zarah a chatuan ram a thlen ngei pawh ka beisei a ni tih kha min sunpuite lo kal hnenah ka sawi duh a ni. Chu zawng chu ka sawi theih tawk ni rawh se. Ka u khan a sawi a, kei chu sawi em em tur hi ka nu i chanchin sawiah hian a tam viau va, nimahse vawiin niah hian a thih chhan ka sawi chuan a tawk mai e ka lo tih rilru a ni a, nu hrisel a nih zia leh mi chak vak a nih zia kha kan hre theuh a, tichuanin a nun a nem a, zaidama ngil nei a, ka nu awmna tawhah chuan a thlenna chin chinah a mizia hretu kan thenawm khawveng leh kan kohhran puite kan u leh naute hianin ka nu hi a ngil neih zia, a that zia hi an sawi bang thei lo a, an fakna ber a nia kan bengah hian a ri tam a, khilaiah pawh kan member te pawh hianin keimahni chhungkua tu leh fate tak tak ni lo kan member pui te pawh hian nu leh pa te khual an zinin ka nu tan hian ka pi tan tiin ei theih te A tan hian sil leh fen emaw, a ei theih pitar ei chi an tia thei rah te, thing rah tin reng hi an rawn hawn reng thin a. Tu leh fa te duatna mai ni loin in hrang atang pawh hian, mi hrang hnen atang pawh hian a dawng nasa a. Chung a dawn nasat te a ngaihtuah hian a lawm a, nuam a ti a, thih hi a hre em em thin a. Ka nu i rualpui te heng lunglenga mitthi tawh te i thian te i ngai em em thin si a, thih hahdam ve mai te hi i duh lawm, i chak chang a awm em ka ti. Ka duh zawng lo hetiang min duatna tu leh fate leh thian rual tena min duatna hetiang a ka awm hi ka lawm e, i pa zawng hetiang kei ang hian a nun nuam ve hman lo a, a chen rei ve lo a, a khawngaihthlak ka tia kei hi chu ka dam reng dawn a ti thin a ni. Chutichuan ka nu kha a van neihna leh Lalpan a hmanna chi khat te ka ute sawi hmaih kha sawi kim loh kan sawi duh lawk chu i nau chhar Nau paite enkawlna hi a thiam em em a, a kut hi Lalpa pek talent a dawn ropui zia a ni a. A dam chhung hian nau hi a chhar tam em em a, ka ka sawi seng lo zawk za chuang sang a tling ang ka ring sang chuang a ni zawk mang ka ti. Darkhai atanga a hman a ni a, ta Tui ngo thlengin a hmang a, tahan thlengin a hmang zel a, mahni lawkah pawh mi pum hi a la hmeh sak zel a, nu naupai pum nuam lo awm rem lo hi a siam sak reng a, tichuan nau an chhar, nau an lo pianin tam tak damdawi in mut te an lo tlin lo a, khing lamah chuan in lamah hian tlaivar te pawh hian nau hi a chang a, chutiang khawp chuan nau hi a siam sak a, a kut hi a thiam a, chuvang chuanin tui ngo a kan awm lai pawhin ih sorkar hman nurse nu khan ka nu hi ih A rinchhan a, sorkarah pawh ticket te an pe ve a, certificate a dawng a, a hmanrua tur kut bun thlengin a bel leh engkim a hmanrua tin reng hi a dawng a ni. Sorkarah pawh khan certificate neiin ka nu khan khati khan Pathian rawng a bawlna hmanrua tha tak Lalpan talent a pe a, Mi tam tak te tan i Pathian Lalpa rawng a bawl ve thei a ni tih kha ka sawi duh a. Tichuan a hrisel em em thin a, chak vak em em thin kan tih tawh kha sang hnih hnuah hianin tlem thaw hah te kha a rawn nei tan a. Tichuan zunthlum te khang kha hei Marina kan unau ka uin a sawi kha pakua kan ne pahnih kan kim ta lo tih kha sawmkua panga kumah khanin Marina leh Machhingi an awm a, tah hian kan naupang kan naupa a thih a thi a. Ka nau dinah a thihna khan Marina pa thih khan sawmkua panga kumah khan an rilru na em em a ka nu leh pa kha Pathian zarah khati deh khan kan inchhungah khan ruang kha a la tlu ve ngai lo Pathian malsawmna in chuvang chuan an tuar thiam lo khang khan rilru natna tam tak an nei a a na kum lawkah ka u ah khan kan lo innghat em em a kan upa ber Puitei leh hei vala Pa te pa ko lal chua an tih kha, lal chua nu lal chua pa an tih kha a thi ve leh thut si a, sawmkua paruk kumah khan khang atang khanin engtin tin nge ni natna an lo nei tan ta ka nu pawn thana te a lo nei tan a, mahse khami inkarah khan chak vak takin dam takin a lo awm leh zel a, tun tumah pawh hianin theihpa tawpin hei kumin thala kan hnung lawka rema te chhungte an han zin a. Pu Runrema te chhungten han zin khan tha takin kawm theihin chak vak takin a awm a, he a thihna ah pawh hian zingah a tho kha choka lamah Zan lama a an hnah thian naktuk zing an tui tur an tih tih kha chhum kha nghak hlel a, a han kal ve a, khami chhum kha an siam tur khan mahse choka ah khan a tlu sual ta a, a khel a khawng a, chuta tang chuan a bet ta a, damdawiin ah a awm a, chuan a chhuak tawh a. Damdawiin a mut rei pawh ngai lo in a inhnai bawk a, ke atangin lung an khai thin a, kha kha in lama tih theih a nih vangin damdawi enkawl vak a ngai lo a hran pahin hei te chu inah pawh tih theih a ni tiin an hawng a, mahse ih tuna thihna chhan tak a lo thlen khan chuanin khami an enkawlna velah khan a zun zunthlum kha a lo sang ta a, damdawiinah an luhpui a, tichuan a tha ve leh mai a, damdawiinah an awm khan. A thaw hah kha a rawn chhuak a, thaw a rawn hnawh. Ka nu hi vawiin chu a thaw hi a dik lo a, a rawn hnawh tan a, an rawn tia min rawn phone a ni. Aw video call in kan han in call kan han inbia amah pawh ka hmu a, a tha leh mai a, tha takin a awm a. Chuvang chuanin naktuk khua tha takin kan var dawn heti chuan kan thaw rem kan dam leh dawn e, damin in kan hawng leh ang tih khan u leh nau pawh an an hrilh hran lo va, an awm a. Nimahse zing khawvar hma A inkhawn kha July ni 15 zing a ni a, a tluk chual kha. Tichuan, eh, August ni 15 ni a ni a, September ni kua, ni kua zing dar thum leh a chanve khan damdawi inah a mu, a thi ta a. Chu pawh chu chuti taka natna nei a ni lo a, in nen a inhnai bawk a, damdawi ina awm hi thlamuan thlak e tiin an mu a, a zan thumna Turah chuan khawvar hmain natna hre lovin, hrehawm tuar lovin a thi ta a ni. Lalpan a nunna awlsam takin a chawlh tir a. A hma lai lawkah damdawiin atanga a chhuak tawh a, a ke a hmang thei tawh loah khan kan inbia a, an thutpui a, a hnungah a thu thei a, ke kha a kal thei lo mai mai a. Tah pawh chuan fel takin a tawng a. Rei tak a la dam dawn hi ka nu hi a ke hmang theiin vakin kal thei lo mahse kum za chu a dam mai ang a tih kha ka lo beisei a, nimahse khati teh thut khan a rawn thi a, min kalsan a awka September ni kua zingah khanin min lo boral san ta a ni tih kha ka sawi theih tawk a ni e. Ka pi chanchin hetia a hun a hun hnung kan han hmang mai hi mumang te pawh ang ka tia kan la tiam loh em avangin a chhan chu kum hei leh chen min dampui tawh pawh ni se Pathianin a nunna te hei kum 14 lai thleng damna pe tawh mahse kan la kan ngaih hi a bang thei lo a. Kan thlahlel em em a, a chhan chu kan tan malsawmna a nih zia hi a chiang a, keimahni ah hian kan ngai em em a, tichuan thil a tana tih duh ve te hi a tu leh fa ten thil tam tak kan la nei a ni, chu chu kan tihsak hman dawn lo a ni ta mai a, tunah erawh chuan hei Ka keimah ka awm phei chuan ka ka ngaihtuah lungte rawn chhe leh mai thin a. Engpawh ni se i ka pi nena kan inkung keih dan hi chip a thil tam tak a awm a ni. E lehkhabu te pawh in chhuah ila bu tam tak chhuah theih tur ang a ni a. I kei leh Umawia bik tan hi chuan e Umawia pawh kha ka bia a. I sawi ve duh em? Ka koh dawn che nia ka ti a, a i sawi kha tawk a nia a ti a, a chhan chu i ka hriat chian avangin Umawi nen bik hi chuan thil tam tak ka pi nena kan tih dun te hun secret eng nge thil hlu tak tak kan tih ang chi te i thil tam tak a awm a ni. Chu chu vawiinah chuan ka sawi a rem dawn lova hun te kan ren tlang bawk si a. Amaherawh chu an dam lai khan ka pu leh ka pi hla kha ka siam ka siam tawh a, an dam laiin min hmangaihtu ka pi leh ka pu tih hla kha ka siam a. Chu erawh chu chhungkaw dangte tan leh tute tan pawh ni lovin keimahni chhung bik tan leh ka pi leh ka pu tan liau liau a ka siam ve a nia, chu keimahni chhungah chuan a lar ve vet vet khawp mai a, ngaithlatu pawh an tam viau in ka hria. Amaherawh chu tunah hei ka piin min lo mual min lo liam san a, min lo muthilh san hnu hian thil tam tak ka ri ka thinlungah a rawn lang a, lehkha phekah hian ka ziak chhuak ringawt a ni. Chu hla ka siam ang tih pawh ka ngaihtuah ngai lova, mahse ka ziak ka ziak a, ka ziak ka ziak a. Ni khat chu ka ngaihtuah ka hnathawh laiin i hla hi siam ila a tha ang a ka tia, tichuanin Ka duhna lai lai kha ka lawr khawm a ti khan i tunah hla changli lai a awm a, chu chu kan han puitlin ve thei a, hei ka unau ten keimah chaw ka sak ai chuan ka tia ka unau te nen kan rawn sa dawn a, hla thupui erawh chu chu nu kan ngai em che tih hla a ni e, tunah ka pi hriat reng nan kan rawn sa dawn a ni. Ka nau te zai khan min vel tap palh a, min lo hrethiam dawn nia. Kei hi Huallianthanga ka ni a, Pi Khawneih Thiangi fa pakua te zinga mi upa ber Lalchua fapa upa zawk ka ni. Hei Pi Puitei chhang ka ni a, ka nau a maw hi an ti leh thin a. Chuan Pi Khawneih Thiangi tupa ka ni a, Pu Roremliana nau ni loin a fapa ka ni zawk bawk a ni. A ngalh zawkah ka tan avang hian Pu Roremliana u ah te min lo ngai a, a chuti zawngin i la daih teng u. A ruang awm bawk si lo a, a ruang awm se han ṭah hawm hawm hi ka chak khawp mai tun takah chuan kan pi hi kan ngai a, chanchin tawi te ka tawngkam thiamin a daih dawn lo tih ka hria a, mahse famkim lo takin kan sawi ang a, Indiana a thih a, a ruang awm laia ka sawi chuan chhungkua arsi tiin thupui hmangin tawite ka lo sawi tawh a, ka pi hi kan chhungkua tana arsi a nih thu paruala pawn a rawn sawi tawh kha, kha kha pawm tawh mai ang. Tu leh fate hmangaih em em a ni a, a ei ai, a in ai pawh a tu leh fate tanah chuan min pe phal vek a ni. Amah a na zawk, chan zawk, tuar zawk Dawn pawh ni mah se tu leh fa te tan chuan a tuarin a na zawk a ni. Tu leh fa te chauh pawh ni loin khawtlangah a chanchin kan hria a, nau chhar a thiam an tih kha Pathianin talent a pe a. Kum upa tak ni mah se nau te chu duh hunah men hun chhungin nei rawh tih a nih theih ngawt si lo a, an hring mai tur chan ngaiin zankhua ten a tleivar fo a ni. A tlawm ngai em em a, chutiang chuan khawtlang ah khawtlang tan pawh pi nih a tling hle a ni. Ka sawi chip chiar tawh lo ang thupui ka ngah si a, nun beidawng harsa mi rethei tan ah pawh hian thurawn lakna tling khawp nu a ni ve tlat mai ni. Kei phei chu ka mittui min ti tla nasa na chhan chu ka naute zai laiin Min tih hriat chhuah chu keimah mimal takah phei chuan nun beidawng takin hun ka hmang tam a. Mahse ka pi hian nun beidawng lo tur hian min fuihtu a ni ve tlat mai a ni vawiinah hian. Kha ka duh tawk mai ang. Ama fa te, a tu leh fa, a fa, a ril a rah bik, a tu leh fa te chauh hi a ni lo a, a hmangaih hi. A pasal pianpui fa, tu leh fa te zawng zawng pawh hi a hmangaih vek a ni. Chuan a pasal chhungte zawng zawng pawh hian ka pi tiin suihkhawmtu a ni ve mai ni ka pi tlat men a. Pi tuna chuan ama pianpui tu leh fate ho zawng zawng pawh hian an hmangaih a. Kan hriatthiam dan turah chuan Tuingo khawtlang phei chuan Tahanah lehlang ten, cycle ten, ke ten maw tuna hma chuan Tahanah an rawn zin a. Helam angin hotel a chaw eina tur awm ve lo, chu chu ka pi hnenah chaw an rawn lamna a ni a, rilṭam an awm palh ange tiin chaw a thlak ten chaw buhfai a thlak tam a, rilṭam vak te an awm takin tiin chuti chuan a chaw thlakah te pawh a fa lo a member lo pui te pawh a thlak kep tel zel ṭhin a ni. Chu chu ka sawi theih tawk ni sela, fa pakua nei tawh tih kan hria a, tu 36 a nei a, tu chhawng 40 tih khan program sheet an zia a, mahse 41 niin kan chhut a, tu chhawng 41 a nia, tu mawng thumna nei hman tura kan beiseih nghak te lah hian nupui a nei hlei thei lo a hei. Nghak te an fa a neih hmain tu chhawng a tu chhawng leh a hmuh hma hian a boral ta a nih hi pawi kan ti khawp mai a. Ka pi hetianga a boral ta mai chu Pathianah chuan vuina kan nei lo. A nun pawh sei a ni a, a bik takin hei America awm atu leh fa ten a pi tanah hian theihtawp chhuahin a nun pawh sei a nihna turin a tui a nei theih nan te sum leh pai te an thawn a, ka pate te nupa te chungah te lawmthu kan sawi duh a, hei ka ni sangi a awmpui ngei pawh America rawn thleng tawh a, an ni ka ni te ho Burma lama awm ka ni te ka u te ho ka nutei te zawng zawng hnenah pawh Tlawm ngai taka ka pi an lo enkawl avanga a nun pawh sei a nih ah hian an hnenah lawmthu kan sawi tel nghal bawk a ni. Ka lawm e. Ka pi ka pi ina ka chunga thil min tihsak ve te leh min hmangaihna te tlem ka rawn sawi veng a, huaisenna thawh khawmin ka rawn ding a ni. Ka pi hi ka nu ang a ni a, ka pa hi a fate zinga upa ber, naupang ber dawttu a ni a, kum hnih ka niin min boral san a, mahse ka pi hian min hmangaih em em a, ka pa boral khanin ka nu hi a la naupang avangin midang a neih hlauhin leh Keimahni leh kan unau leh ka nu te kan inkungkaihna te a hla ang tih a hlauh avangin tuna pasal hi ka pi hian innei turin kan chhung te ve tho hi a ngen a, chuanin ka nu in keimahni min hmangaih avang pawhin tuna pasal nen hian an innei a. Chutia an innei takah chuanin summer a rawn thlen apiang hianin ka nu hnenah zinin keimah in angin Ka awm ve thei thin a, chuanin summer zawh chuan ka haw leh thin a, tun thleng hianin kan ka nu nen hianin ka nu leh a pasal chhungte nen pawn relationship tha tak kan ni thei a, ka pi ina a thatna zarah chuanin ka nu hnena kan kal dawn te hian ka pi hian a phur thei em em a, min thlah thin a bus stand ah te chuanin ka naute thil Hawn tur te min lei sak a, pawisa tlem azawng min pai sak ve bawk a thin a, chutiang chuanin ka rawn len hnuh deuh chuan min thlah tawh lo a, chutiang chuan ka pi hian min support tha em em a, chuanin ka birthday lo thlen chang te hianin ka pi hrilh hi a nuam ka ti thin a, a chhan chu artui hi min pum chhum sak thin a, chuanin kan ar a tui lo leh a pawisa neih chhun hianin a va lei dawr dawr thin a, chutiang chuanin ka pi nen hianin kan khaw kan khaw Sa nasa ve a, chuanin zanah te hian kan mut hma te hian ka pi hian thu hi min hrilh neuh neuh thin a, chuan sanghnih pariat kha chuan a hnen atang sikul ka kal a, zing hma takah min kai tho a, biakinah min hruai a, a tawngtai thin a, ka tawngtai ve loh pawh hian a kiangah thu in tikhanin a tawngtai ri hi chu ka hre thei a, chuan ka pi hianin. A tute hming zawng zawng hi a lam a, Helaia awm U Tluanga leh U Sawma pawh hi ka naupang lai chuan ka la hmuh hmain USA an thleng a, an hming te hi ka hre vek a, chutiang chuan ka cousin dang te ka hriat ngai lo te pawh hi ka pi hian a lam kim vek thin a. Zing tin chuti chuan a lam a, zan mut dawnah te hianin a chang chuanin a tawngtai ve thin a, a mak hi ka ti em em a, mahse ka pi chuanin tawngtaina chauh hi a tih theih tawk tih a hria, a hriat avangin kan tan hianin a thluak that chhung zawng kha chu a lo min tawngtai sak thin a ni. Chuanin. Um ka pi in USA kal te pawh hi um ka tum dawn khanin ka chak lo em em a, mahse USA ah ka rawn kal ve dawn alawm, Ellen Matei hi awm turin i pa ten min min ko a a ti a, mahse ka kal duh nan khan a lo sawi mai mai niin chuanin um rawn kal a rawn kal ve chu tum chuang lo a, chuanin ah Inpui hi a ngai pawimawh em em a, khawiah mah hianin a duattute hnenah pawh hianin a awm rei thei lo a, inpui haw hlan hi a nghak let thin a, inpui chhuahsan hi a tum lo a, a chhan chu kum tin Christmas leh kum thar a rawn thlen chang hianin hmang turin ka pi te inah a tu leh fate Christmas leh kum thar hmang turin inpuiah chhang Candy ang te pawn siamin chutiang chuan hun kan hmang ho zah thin a ni. Chutiang avang chuan ka pi hian inpui hi a hlut em em a, amah hi inpui a nih vangin hmun dangah hianin a awm sawn duh lo a ni. Ka pi thihnaah hianin ngai viau mah ila Pathian hnenah lawm lohna ka nei lo a. A dam chak hma atang pawh khanin ka nu nen kan inbiak chang hianin ka nu in thu min hrilh ve reng thin a, chuan keima tih ai te ka nu in min va tihsak a, a thawmhnaw te min va chhuk sak thin a, a mutna te a bal em tih te na chang chuan a zin chang te hian ka nu hi a va chawl ngei ngei a, chutiang chuanin keimah ai min lo tihsak thin a, chuanin a dam loh te pawhin A kiangah awmpui thei lo mah ila, thei ang tawkin ka nu te pawh ka nu te pawn min lo va kalsak a, chuanin thlan thimah hian ka pi hi a mu rei dawn lo a, Isua hi a lo kal leh dawn a, Isua lo kal leh hunah kan intawk leh dawn a ni. Le, ka pi chanchin a rawn sawi teuh tawh mai a, ka sawi tum deuh pawh a rawn sawi deuh nual hlawm a, marawh chu min lo hrethiam anga an sawi hnu ka lo sawi palh a nih pawhin a ngaihthlak dan min lo thiam sak dawn nia. Le hei ka pi chanchin hi a hmasain Hetianga chanchin sawi an tul ta mai hi a hrilhhaithlak ka ti ang reng a, amaherawh chu a kum han ngaihtuah chuan a khawvel danah a hun ve tawh em em bawk si a, mahse kan lo ui em em a ni tih kha hmasawiin kan sawi duh a. Hei ka pi chanchin hi sawi nuam ka ti a, A chhan chu sawimawi ngai, sawimawi chawp ngai a nih ve loh avang hian kan ti tawp mai teh ang. A chanchin tha lo lai te chu in lo hria te pawh a ni mai thei a, amaherawh chu ka pi chanchin ka hriat ve chin chinah hian han sawisel viau tur hi ka hre tlat lo mai a. Chuvang chuan ka pi chanchin hi sawi nuam ka ti a, tin, mi kara zahpui awm taka leh mawi lo taka a awm hi ka lo hre ngai lo va. Amaherawh chu thingtlang nu a ni a, zirna lamah te a engmah fin leh thiamna a neih loh avang erawh chuan khatiang zawng kha chuan leh kan zahpui a nih chuan chu thuhran ni sela, maherawh chu rilru chhia pu ve hrim hrim avang emaw A mi chunga a rilru dik lo tak pu a mawi lo taka a awm ka hriat ngai loh avangin ka pi hi hetiang zawngah chuan ka chhuang em em mai a ni. Le hei, ka pi hi a tute zingah chuan a upa ber phei chu ka ni lo a, upa upa pawl ka ni a. Ka pi a nihna hi a rei ve tawh hle mai a, a tu leh a fa, a tute, a fate kan tih, sorry, a tute tam tak a tam zawk pian hma atanga ka pi a nih tawh vangin an inchhawng neih lai hun te min ngaihtuah chhuah tir a, vawiinah hian Tuingo an awm lai, Darkhai atangin Darkhai an awm lai chuan kan la piang ve lo va, Darkhai atang Tuingo an pem thla a, tichuan Tuingo ah ka piang a kei pawh. Tah chuan inchhawng an nei a, an kawmchhak ah hian pang kung hi an phun tlar phei thluah mai a, tichuan kawmchhak kha kawngpui, Tuingo kawngpui dung a ni nghal bawk a. A inchhawng te kha ka mitthla a lang a, tin vawi khat chu a inchhawngah mi pek an ti mai a, Burma lamah chuan badam hi maw a khen huan siam thin an nih avang hianin mi pe hian ngah thei em em thin a chung lai chuan a an mi pe kha inchungah hian an dah sa ip ah an dah mai thin a. Chu chu ka naute ho nen hian tui kan ti a, zan thim tham eng emaw deuhah hian ka han tham a, ka han ei leh mai thin a. Chu chu ka pi in vawi kha chu min phawk chiang khawp mai a, min hau hrep dawn emaw ka ti a, E, Sangte, ei rawh, ei rawh, i ei duh a mi? min ti a, nu rilru tha nang ang chu. Khangah pawh khan mi ho a tum chuang lo a. Tichuan. Tah chuanin ka rilru a lo lang chu ka pu chu ni sela min hau hrep ang a tih kha ka ngaihtuah ta. Ka pu a ni lo kha ka van nei ang reng ka inti a. Khangah pawh khan a tu leh fate min hmangaihzia chutah pawh chuan a lang thei a. Tin, ka hriat reng mai pakhat chu ah Ka pu hian fuhuan a siam a, tuingo atang hianin farlawng engzat veng leh aw niang hla vak lo a nia, marawh chu kan tet lai chuan hla em em angin kan hria a, ram hnuai deuh chin te a nih deuh avang khan mel hnih khat bak a nih ka ring lo. Chu chu Sachuana fuhuan tih a lo ni nghe nghe a, Tuingo khua mi leh sa chuan Sachuana fuhuan an tih chuan kan hre mai thin a. Chutah chuan ka pu nen ka pi nen kan pathumin kan riak a, ka la te khawp mai a, naupang te a thawnthu ngaihthlak nuam ti rual tak te hi ka nia, kum li nga bak ka nih ka la ring lo. Tah chuan Thawnthu, hmanlai thawnthu te hi min hrilh thin a ka pi hian, tin ka pu hianin thawnthu sawi tur hi a hre em em bawk a, an bula awm nuam ka ti a. Tin vawikhat chu zan kan han mu a, zing var rual vel a var tak tak hma si hian va thu Thu ro hi a rawn hram a, tuk tur kur kur a rawn tia ti khanin ka hria chu ka hlau khawp mai a, ka pi bulah ka hlau lutuk kha ka pi ka va pawm a, ka pi chuan ka hlau tih hriain min lo thlamuan a, a ka tha hi a khur der der mai ka la hre ngai si lo a, va thu in a kha tianga tuk tur kur kur a rawn ti thum dut dut a kha ka hlau em em mai a ni. Awle chutiang chuan khang hun lai te kha ka ngaihtuah a, a nuteima an tian sawi cham chi ang khan a thlam bula Kawlhra a chin te kha an lai chhuak nawk nawk a, tichuan a chhum a tikhan ka pu hovin kan ei ho thin kha a ni a, a khang hun lai te mitthla in a cham a, ka pi chung lai chu a la chak khawp mai a, duh tawkin hna pawh a la thawk thei a, ka pi leh ka pu min ngaihzual tir hle a ni. Chung hun lai chu ka nu Sangi leh ka nu Thiami, hei Mawitei nu leh hei tulai tilai ka nu Sangi nulat lai a ni. Chung chuan ni avangin a tute zingah pawh khan a neih chhun deuh te kan la ni rih a, tu a la ngah lo avangin. Chuvang chuan chungte chuan ka lung a ti leng a, aa, ka pi rilru thatna te, ka pi min hmangaihna zawng zawng te ka ngaihtuah hian vawiinah hian aa sawi sen a ni awm lo ve. Awle, leipui kan sawi thin a, tuingoa a awm ve chin kha ka hriat tawk a ni a. Leipui an kan ti mai a, thlai an ching nasa a, a tuingo in atanga mel khat awm vel bawrah hianin thlai chinna hmun leipui an nei a, tah chuan nitin mai hian em nen a inpaw chhuak a, a inphur chhuak a, veimim chin hunah veimim a thil dang chin hunah tikhanin a hun a zir zel khan nitin deuh thaw hi leipui hi a thleng ni berin ka hria a. Chutiang chuan Nuteima a nihna darkhai atang chuan tuingoah pawh a la ni chho zel a, tin inchhunga awm mai mai pawh hi tih tur nei lo a thut mai mai hi a thiam ve lo va. Eng emaw a phiang kheh emaw a badam kheh emaw a nih loh chuan la hi a zawm melh melh ti hianin khaw la hi a khawih a, chutiang chuanin a hlum thin a. Chung chu ka pi hmuh tawh chuanin awm mai mai te hi a thiam lo a, mi teima a ni kan tih thin tawh kha. Tin, mikhual chunga that zia kha an rawn sawi tawh bawk a, hei hi a chiang hle a. Mikhual a ina rawn tlu lut emaw, rawn leng lut emaw an awm reng reng hian ei tur engmah nei lova an chhuah leh hi, engmah ei lova an chhuah leh hi a phal ngai lova. Khualkhua atanga mikhual rawn chawl lut ngat phei hi chu chaw a eitir ngei ngei a ni. Chaw ei lo an chhuah a, khual lam pana, khual hla pana an chhuahsan leh mai hi a phal ngai lo a ni. Chutiang chuan mikhual te chungah pawh hian nu rilru tha tak mai a lo ni thin a ni. Tin, a nau chhar chungchang kha chu an rawn sawi tawh bawk a, kha pawh kha sawi fe tham a ni a. Tin, kan tet lai hianin sangha lian tak mai hi a man a, aah tuthlawh ina tuthlawh a aah tuthlawh nen ni berin ka hria. Khat leipui kal hawng lampang khatia tui lian eng emaw deuh atanga rawn aah chhuak niin ka hria a, kan tet lai thu hriat a ni a. Chu pawh chu thla lakpuia Tiang vel hi a ni a, fit zat pawh kan hre chuang lo a, a thla thla lakpui khan tin a khai a, hetiang vel hi a ni ta a, fit thum, fit li awm vel bawr a niin ka ring, chu pawh chu A ropui kan ti ve khawp mai a, e ka pin sangha lian deuh mai a rawn hawn kan tia kan sawi ve vat vat mai kan tet lai chuan. Tin, kan tet laia a kuta hmanlai pitar kha chuan an tute lu hi tian engloh thin kha chu heng kha kha ka la hre thin a, hrik te chu le kan nei vak chuang lo a, mahse i Engla hetia dap ve hrim hrim hi nuam a ti aniang chu ka ti mai a, ti hian min rawn dap sak thin a, a mal chungah te antin kan mu a, khang lai te kha min ngaihtuah chhuah tir a, a kut ka lu chungah hian la nghat reng amawni aw tih turin a sul hnu hi a tam hle mai a. Tin, chutiang chuan ka pi chanchin hi sawi tur tam tak karah hun a rei loh nan ka inhmuh hnuhnun ber hi 2007 September ni 24 kha a ni a. Tahan atanga Rangoon lam pana ka chhuah ka kal chhuak tur kha ka chhungte ho nen ka pi hovin bus station ah min thlah a. A, min ngai der ve khawp mai a, e, ka kalsan tur chu a thlaphan ve zia thu te min hrilh ve a, a lungngaih zia te min hrilh a. Tichuanin Rangoon, Rangoon atanga Malaysia kal a, Malaysia atanga hawng tum tawh lova helam USA lam rawn pan tuma kal kan nih avangin chhuak tur kan nih avang khan a lung a leng lawk ve a, a thlaphang ve viau niin ka hria a. Chutiang chuanin kha chu chu ni 24 September 2007 ni kha ka pi nen chuan ka inhmuh hnuhnun ni ber a lo ni ta a. Tichuan USA kan thlen hnuah kan phone ve zauh zauh a, E hei engtih angin lo hawn dawn, kei lah hi ka kum a tam tawlh tawlh mai a, ka kum hian a tlin tawh lutuk a, In lo hawn leh thuai lo chuan kan hmu thei tawh dawn lo a nih hi, a ti a. A tu leh a fate, a tute a tam zawk he lamah kan tlak thlak tak avangin a thla a phang hle a ni tih ka hrethiam a. A lungngai a, a thih ni turte pawh a ngaihtuah lawk niin ka hria a. Chutiang chuanin a ka pi hian a tute min hmangaih tak meuh meuh a, min thlahlel ngawih ngawih a, amaherawh chu i he lama kan awmte chu min lawmpui em em tho si a ni. A leh a leh a tu leh a fate zawng zawng tana malsawmna a nih zia kan hre tawh a. Hetianga Pathian tana rinawm taka nu mawl mai mah ni se a hriat ang ang leh a hmuh ang ang rinawm taka a thu hriat a lo ke lo pen zepui zel avang hian hei a tu leh a fate hian i lawmna chang kan hre lo ang tih pawh ka hlau a. A tu leh a fate hian a zar kan zo tak meuh meuh a, amah avanga a thudik hriatah hetianga mi hei zat he thudik te hre theia kan lo awm hi a chungah hian ka lawm em em bawk a, Pathian chungah pawh ka lawm bawk a ni. Aw le, a tawp berah chuan ka pi hi kan sawi tawng khan thingtlang nu nu mawl a ni a, Amaherawh chu mi rilru tha a nih avang hian a lam tawhin a hmingah Thamawli tiin a hming ka vuah a, chu chu ka pi chanchin ka sawi theih tawk ni sela. A tawp berah chuan tuna nichin an rawn sawi hlawm tawh ang khan ka pi hi nakinah Isua Krista ropui taka a lo kal leh hunah chuan hlim takin a hmel ka hmu leh ngei ang tih ka ring a, ka beisei a ni. Tin, ka pi ka sawi rualin ka pu pawh a thih dawn thleng khan a hnuk chhattu kan ni a, damdawi inah a min han boral san dawn a, ka han sawi a, doctor te khan thahnem ngai takin a han sawi a, a han ti vel a, tichuan a rawn harh chhuak leh thin a. Tah chuan, Ka pu, thlamuang i thlamuang em? Hei, lo min lo kalsan dan dawn ta la, enge thlamuan lohna te i nei em? tiin kan upa ber hian a zawt a. E, ka thlamuang e, min ngaihtuah reng reng suh u, ka thlamuang a ni, tiin a chumi ni chuanin ka hria min kalsan bawk a. Ka pu chungah pawh thlamuanawm ka ti a, ka pi pawh ni sela thlamuanawm ka ti a, ka pi leh ka pu hi kan la tawk leh ngei dawn a ni. Isua Krista ropui taka a lo kal hunah tih hi ka inngahna leh ka inhnemna a ni a, a tu leh a fate zawng zawng pawh hian chu chu kan thlamuanna leh ka inhnemna lo ni bawk sela, a tawp berah chuan ka pi duh tak ka ngaih em em mang tha le tiin kan thlah liam ang e, ka lawm e. Vawiin hi Pu Hualemthanga sawi tak ang khan Pathian chawimawina ni niin ka hria a, hlimna ni niin ka hre bawk a. Pi Khonei chunga Pathian thiltih ropui leh thiltih mak puan chhuahna ni ka ti duh a. Ropuina leh chawimawina zawng zawng, kan sawi tak zawng zawng, kan ngaihthlak tak zawng zawng te kha Pi Khonei ropui nan ni lovin Pathian ropui nan ni mawlh rawh se tiin kan sawi nawn leh duh a ni. A thihlim chhawngah khan Vuina inkhawm te an inah tum hnih lai buatsaih a nia Kohhran hmingin chungah chuan hun limit awm miah lovin zan hnih zawnin thu ka sawi tawh a, vawiin erawh chuan kan hun te a limit vek a, minute chu zat chiah tih a hun bithliah sak chu ni lo mah ila a tawi theih ang ber han sawi chu ka thinlungin a tum tlat a ni. Krista Palna Kailawn phek 103 naah khan he thu hi kan hmu a, ka rilruah hei hi lian ber a vawiinah pawh hian ringtu nun chu a hlim tur a ni. Khawvel sual thim mup piahah a tan beiseina kawl a eng si a, khawvelah chatuan daih hlim leh lawmna a awm lo. Krista duhzawng anga kal zel te chuan lawmna chu an chang dawn a ni, a ti a. Ringtu nun chu hlim tur a ni. Min hmuh theih a kal lovin hmuh theih lo a kal turin Pathian thuin min fuih a. Vawiini pawh hian thihna avanga inhmukhawm chu ni mah ila, he thihna piah a Pathianin kan tan thil ropui tak min buatsaih sak hi Kan thinlungah lian ber se tih hi kan duh ber a ni. Ina kan inkhawm hona te ka sawi tawh a, Pikhawnei hi kan hrechiang tawk ve ah ka inngai a, kum 10 chhung Tahanah Kohhran khatah kan lawi tlang a. Hun tam zawk te kha chu a la chak tha a, kan hrechiang em em mai a, a nun te ka ngaihtuahin thlamuan thlak ka ti em em bawk a, chung te chu inah kan sawi tawh vang zain vawiinah hian kan sawi nawn tawh dawn lo a ni. Pathian lehkhabu thianghlim Hebrai ziak bung 11 chang 32 atang hian chhiar ila thui deuh hlek a chhiar ka duh a, Khawngaihin ngun thluk takin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Tin, enge kan la sawi che vang? Gideon-a thu te, Barak-a thu te, Samson-a thu te, Zeptha thu te, Davida thu te, Samuel-a thu te, Zawlnei ho thu te hril ila hunin min daih dawn si lo va. Chungte chuan rinna in ram te an la a, thil fel an ti a, thutiam te an chang a, sakai bak nei kha te an tih chih sak a, mei thil tih theihna an ti mit a, khan daih hriam lam an pumpelh a, chak lohna ata chak taka siamin an awm a, indona ah chuan mi hrat khawkheng an lo ni a, hnam dang indo pawl te an tlanchhiat tir a. Hmeichhia ten an mitthi tho leh an hmu a, midang te pawh sawisakin an awm a, thaw lehna tha leh zual an chan theihna turin chhan chhuah an duh lo va, midang te pawhin tihnawmnah leh vuak te an tuar a, ani chu lo pawh chu kawl bun leh tan ina khung te an tawk bawk a. Lunga denin an awm a, thingzaina zai bunin an awm a, thlemna an tawk a, khandaia sah hlumin an awm a, beram vun leh kel vun sinin an vak vai a, rethei takin, hrehawm takin tih duh dahin an awm a, chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. A thuthianghlim kan chhiar Lalpan kan zatan malsawm nawn rawh se. Khawvel hi a thim zawng kan thlir chuan Pathian thu kan hmuh ang hian chenna tlak a ni lo tak meuh a. Kan hlim ni te lo thleng mah se lungngaih niin min tlak buak thin a, mittui tlak ni te a lo thleng leh thin a ni. Thihna kan tih te hi a van rapthlak em ti rawh u. Kan hmangaih te thihna in min then sak thin a. Mahse vawinia thihna hi a thim zawng a thlir turin Pathian thu hian min lo ti reng reng lova. Thupuan bung 14 chang 13 ah khan ti hian a sawi a, Tin van atangin aw in heti hian ziak rawh. Tun hnuah chuan mithi Lalpa thi te chuan eng a thawl ang? Thlarauin a ni an thawh rinna te chu an chawlhsan tawh ang, an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, a ti e, a tih ka hria. Thihna hi tuman kan pumpelh dawn lo va, chuti a nih ro ro si chuan a pawimawh ber chu Lalpa a thih a ni ngei ang ti rawh u. A chhan chu Pathian thuin Lalpa thi te chu an eng a thawl e a ti a. An eng thawlna chhan pawh Pathian thu vekin Thesalonika thawnkhat bungli chang 16 ah Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a, tin, Krista a thi tawhte chu an tho hmasa ang a tiin Lalpa a thi, Krista a thi zawng zawngte chu kaihthawh leh an nih vek dawn avangin Lalpa a thih hi a pawimawh em em a. Tin, Lal Isuain Lazara kaihthawhna chungchangah Kan tan thu thlamuan thlak tak mai min lo hnutchhiah a. Chanchin tha zawn a bung 11 chang 25 leh chang 26 ah khan Isuan an hnenah kei hi thaw lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah se a nung reng ang. Nung apiangin miring chu kumkhua in an thi lovang a lo ti a. Mihringte hian thihna hi hlauin rapthlak ti hle mah ila, kan Pathian tan thihna a awm ve lo a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathian tan thihna a awm ve lo. Amah ngeiin chu chu a lo hneh tawh a. Thupuan mungkhat chang 18 ah minung a chu ka ni. Ka lo thi a ngai teh, ka lo nung leh ta. Thihna leh mitthi khawchah bih te chu ka hnenah A awm a ni, mithi chah khawchah bite ka nei a ni tiin thihna hnehtu, tlantu Lalpa kan nei a. Nung apiangin min ring chu kumkhuain an thi dawn lo a ni, a ti a. Chuvangin kan Pathian tan thihna a awm lo avangin thihna hi hlau tur kan ni lo tih vawiin hian kan hriat nawn leh ka duh a. Khawvelah hian hrehawmna te, lungngaihna te kan tuar a ni tih kan Pathianin min hriatpui em em a. Hrehawmna te pumpelh vek turin min tiam lo va, mahse hrehawmna te chuan min awmpui turin min tiam thung a. Chanchin tha zawn a bung 16 chang 33 ah khan he khawvelah hian hrehawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta tiin. Lalpan min thlamuan a, hrehawm kan tawrhtei min hriatpui a, min tawrhpui a, hrehawmin in awm thin. He khawvel hrehawmin kan awm thin, kan tap thin, kan mittui tla ta thin. Nimahse, chungah pawh chuan thlamuang taka awm turin min duh a, vawiinah pawh hian chu chu kan mamawh ber a ni a. Pathian lehkha thu ah chang lar em em mai kan hriat. Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. Chang ruk ah enga mah mang ang suh engkim ah tawngtai leh dil lawm thu hril zel in in duhna te chu Pathian hnenah hriat tir in awm zawk rawh se. Chang sarih ah hian tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan In thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang cheu tiin kan chunga thil thleng apiangah in Pathian hnenah lawmthu sawi thei ila, tawngtaiin kan duhna chu Lalpa hnenah thlen thin ila, tichuan a thlamuanna duhawm tak chu kan hnenah a lo kir dawn a lo ni. Tita ziakah khan tirhkoin ringtute inhnahna tur chiang takin min lo hrilh a. Tita hnena tirhkoh Paul lehkha thawn bung hnih chang 13 ah khan beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista ropuina inlakna chu nghakin tiin ringtu zawng zawng tena kan beisei tura chu Lal Isua Krista lo kal leh ni a ni a. Lal Isua Krista kan rin na hi he khawvel kan dam chhung tan chauh ring turin min duh lova. Lalpa Isua Krista kan rin avangin he khawvelah ngei pawh hian hamthatna kan chan te chu tam tak a awm ngei ang. Amaherawhchu amah hrelo tena An tawrh pawh kan tawrh ve, kan Pathianin a phal tlat a. Mahse, chuti chung chuan beidawng tur kan ni lo va, thlaphang tur kan ni lo va. A chhan chu Lal Isua Krista kan rinna chhan leh kan beisei chhan hi he khawvel tan a ni lo va, hun lo awm leh tur tan a nih zawk avangin chutah chuan kan rinna nghat tlat turin min duh a ni. Tirhkohin Korinth hawn khat bung 15 chang 19 ah khan, Tun dam chhung chauha Krista chunga beiseina kan neih chuan mi zawng zawng khawngaihthlak ber kan lo ni ang a lo ti a. Lal Isua Krista a beiseina kan neih hi he dam chhung tan ni lovin he dam chhung piah atan amah ah beiseina nei turin min lo duh zawk a ni. Vawiina kan then Pikhawnei thihna piah a nun tur tan kan thlah muang tawk a. Vawiinah a then ta keini te hian kan beisei a ngei a, a hmel hmu thei tura kan inbuatsaih a pawimawh ber zawk a ni. He thihna lungngaihna mittui tlakna piah a beisei tur ropui tak min siamsaktu kan Pathian hnenah ropuina leh chawimawina awm rawh se. Ka lawm e. Lalpa Pikhonei chanchin kan ngaithla a. Chhungkaw tana Lalpa arsi ni tura i lo chher. I kohhran din tura nangina i lo thlan chhuah. Malsawm tlak a ni dawn a ni tih i hriat avanga mal i lo sawm. Malsawmna i pek tawh te ti bo thlau mai mai lo a, tu leh fa te pawh i hnena hruai thlengtu. Hmeichhe ropui tak mai chanchin kan ngaithla a. Kohhran dintu ni tura i thlan chhuah ni atanga a dam chhung ni rinawmna nen i thuam a. Hmeichhiain an hun pawimawh tak leh hun hlauhawm ber an thlen ni khawh a, chhanchhuah an ngai leh tanpui an ngai tanpuitu leh chhanchhuak tura malsawmna i lo vur. I malsawmna hreh a ngai reng reng lo a, tlaivar te pawha a hman theihna tura thutpui duh thintu. A thenawm khawveng te tana nihlawhna thlentu, amah hmutu leh hretu te tana malsawmtu, hmeichhe ropui tak hetiang chanchin te ngaithla thei tur leh a nun ngei mai te Lalpa a tute tan mai ni lo vawiin a ngaithlatu te tana pawha mi i lo pek avang hian a hmasain lawmthu kan hrilh a che. A kaih i kaihhruaina a zar a Lalpa amah avanga A pasal a chhungte, a tu leh a fate, a kohhran puite leh khawtlang ten a Lalpa malsawmna an dawn tawh zawng zawng chanchin te kan hriat kha a tharin i ropuiin lo lo ni nawn leh rawh se. Lalpa a tu leh a fate pawhina an chhuahna an en theih tur i malsawmna an han hmuh a, i hmuel an hmuh theihna tur khawp a ni. Nimahsela Lalpa, chutiang mi min pek te chuan he khawvelah hlun tur kan awm lo. Tawp ni an lo nei si thin. Mihring hi an hlut poh leh an awm loh hian Lalpa an awm loh a lang zual thin. An awm loh hian an pawimawh zia kan hre zual thin. Hmangaih ber tuten kan rilru, kan nun an tih lungngaih an tih mang an ber ni a lo thleng thin. Nun ropui tak i pek vawiinah hian kan sun a, lehlamah chuan a chanchin te kan hmuhin chung vang te pawh chuan kan lawm bawk a. A hlutna te a san angin a awm loh pawizia te pawh kan hria kan hmu. Nimahse Lalpa chung hmun zawng zawng chu i luah khat thei a, malsawmna chan tirin Lalpa i remrual tin dun nan i hmang thei tih hriain vawiinah hian Lalpa helai lo kal te aiawih ni hmah dilna tlawm tak kan rawn hlan a, nangin min lo chhan sek ang che. Tu leh pa i feih pek te zawng zawng kan hmu a, kan hria a, Burma ram, Mizoram leh hmun dang leh helaiah a nihna takah phei chuan Lalpa hetiang taka mal i sawmtu leh fa tam hi heng lai ramah te kan hmu ngai lo. Chutiang tur i lo thuam a tu leh fa te hianin heng a pi an ngaih hun ni te, a chanchin an sawi ni te hi i hmel an hmuh nawn leh ni lo ni sela. An tan a lo tawngtai tawh zawng zawng leh a nuna a lo lantir tawh zawng zawng te an chhu chu a, i that zia te an hmuhna ni an angin rawn chantir ang che. He hun hi Lalpa a tan a hun tawh mai ni lo a tu leh ta tan a tu leh fate tan a thar a, malsawmna ni, i inpuan chhuahna ni, i ropuina ni ah nangin chantirin hma an lak a kal an siam a, Tisa leh thlarau lama Lalpa hmabak an hmachhanna tur zawng zawngah kai hruai la, an nunna ding leh veiah chelhtu niin ti chak ang che. Lalpa, a pi mawina leh duamna chu an nunah lo lang se, chu chu nangma mawina leh kohhran ropuina pawh lo neih theih turin, an awmna apiangah malsawmtu ni turin nangin thuam la, hma an lakna apiangah nangin kai hruaiin, i thlamuanna leh awmpuina te, i tihchakna leh i enkawlna te Lalpa, Nangin a takin chantir chhunzawm zel ang che. I malsawmna kan rawn ngen a, chung chu i ropuina ni se, hla in an rawn au che a Lalpa a tu leh fa ten nichinah pawh khan a chang tawp a an thu te kha Lalpa an thu tawp i hnen an rawn thlen a ni, a thlawn in angin awm tir suh ang che. Malsawmtu Pathian chu rawn inpuang chhunzawm zel tur leh midangte tan i kohhran tan malsawmna lo nih thein turin, i hming ropuina lo nih thein turin kan bawhchhiat ngalna nen Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Ale, ka nu puala ka nu hriat rengna khaw inkhawm mah mi hei zawng mai beisei phak rual loh in lo fawn khawm avang hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, lawmthu sawi tur tam hle a. Pathum sawi ka rilru a awm a, mahse pakhat chauh ka rawn sawi ang chu chu an sawi ti zing ami a nia. I Pu Zakhuma mi hrilh a nia, ka nu ka zawt chiang a, min hrilh bawk a. Chu chu kan khua sakei hranga khaw daiah pawh chhuah loh tur a nia. Tunan sawi ang khan Darkhai khua biakinn sak hi i ka nu te unau li leh i ka nu zingi pasal ka pasawi a, hei i Puitei nu pa a nia. Puitei nu leh pa hi ka a nu pawh ka first cousin an nia. Chu mite mipa pakhat ka pasawi nen hmeichhe pali nena biakinn sa an ni a, tichuan an biakinn sa kha laklawh si, sakei hrang kha rama chhuah lo tur a nia. Khatih lai khan ka nu sawi dan chu ka nute unau pahnih kha pawnah di phur turin kan va chhuak, di zaia di va zawng turin. A ka khaw upa te pawn an phal lo min dang a, kan kal lui a, a ti a ni. Kan hlau lo, an ti a. Tichuan khawdai mai alawm, khawdai maiah kan va zawng dawn, an ti a. Khawdaiah pawh khan khang i bawng inah mi inhnuai mi pawh kha sakei khan vawk te, bawng te a rawn thiar a ni awm e. Chutianga hrang chhuah ngam loh lai kha a ni a. Ka nu te khanin khawdai maia sawntlungah a ni. Sawntlunga i sawntlung tiat leka di awm kha kan hmu a, hei kan phur khawp hi kan hmu mai a, kan ti kan unau kan han zai a, kan phur khawp chu kan hmu mai a, kan han hawn chu mak an lo ti a, khawtlang mite chuan tichuan kawr a hla bawk lo a, a lo awm leh takin te kan va kal leh kha, khalai khan a lo awm zel a, sawntlung tiat lekah hianin biakinn daih hi kan sa a, kan va zai a, kan va phur mai a ni. A tih thu khawtlangah pawh thanga chu chu ka pa Zakhuma, Pastor Zakhumana khawmpuina a sawi ka hriat a nia, chu chu ka nu in min confirm a ka chu chu ka hriat a nia. A dang pahnih thil mak a thleng a, chu chu ka sawi tawh lo meng a. Tin, ka nu mi zia pakhat ka tel lai atanga ka tleirawl thleng pakhat mak ve deuh chu thil phalna, thil pekna hi A tu fate pawh ni se kan chin miah loh i kan entawn tlak loh em em ka nu hi ka nu thatna te tuna khan tu ten an rawn sawi nual a i keiman kan va pha lo va tluk lo e tihna min neih lian tir em em a kan tel laiin tek tek ania Darkhaiah hian Paul khat thleng school ka kal ve a tichuan ka u nen ka chunga hei Mathangtea Mawia te pa U Liana tih inpui nghak hian hi kei aiin a lian zawk a, kum pawh tlemin a kan thlau deuh hlek a. Ih kan khawdaiah hian pi hnuni rual ban mang chiah loh hi buk te thlam tiat lek te hi in a nei a, chu chu ka nu hian a ngaihsak em em a, a lo vah te pi hnuni lo tih hi a awm ve a mal hnai deuh hlekah hian chungah te a feh sak a, thlai te mai an te tuh sak thin a, tin manga khawh pui thin hi ka la hre reng a. Tin, i tum khat chu mai va Peru te ka u ka u nen kan va tlan a, ka u in a khai nalh nalh tih khanin ka va um pha mang lo a, mahse mai vawn kha thlauh ta a hnun a thleng a, a rawn lum a tikhan keimahni ka lo man a, a ti khanin pi hnuni inah kan va pe kha ka la hre reng ka ka rilru a lang reng a nia. Tin, a bek bekanga um a inah choka tin a hawng a, tichuanin A hei pi hnun va pe rua duh ang a ti a, pi hnun hi kan unau kan va pe leh a, hang kha ka rilruah tun hnuah ka ngaihtuah let mai mai a. Tin, pi hnuni hi tum kha chu ka nu zingah kan va kal a, ih ka nun min kai det det a, Hnuni hnuni a va ti a, ani kha a lo muhlum a thi lek tawh kha lo nia lo khanin a pawm a tap a ka nu kha a va dawm hlum tu kan ti meng chu a thih va hmu hmasa ber tu kha a nia chutiang chuan Tlema rual ban lo leh khawtlanga i harsa deuh te i a thei ang tawka i lo i pui ve thin tu ani. Tuingawa kan tel lai hian hei an sawi tawng khan huan leh khen kan ti mai a, i neitu kan nia. Chutiang chuanin vaimim kawr leh mai an tih vel a rawn hawn hian em hian kan phur hur phur haw thin ka u te ho pawn nula tawh a. Kan u nauina kan tih thin pakhat chu kan hna ve chu in lamah a rawn hawn hian thim hma a ni la zingah i khanin i huan nei lo ho kan tiang chu kan pastor te leh zirtirtu leh pastor then i EFC pastor leh Zeuinis pastor hi bik takin ka la hriat reng chu i an awm a. Kei chu mi chu kei hi tih kha ka nu hian a sem diat diat a, kan va tlan thin te khan inthleng hmasa te kan in chuh thin a tih khan kan in el a, kha kha tun hnuah ka ngaihtuah let leh a, i mahni thil neih phal pekna kha min lo zirtir ra mahse kan than lianpui tawk lo hle in ka hria, chu chu ka nu chanchin tlem ka rawn bel duh mai a ni. Awle kan chhungkua hianin kan tleirawl hnu, ka tlangval fe hnuah hian sawmkua panga chuanin tlangval fe tawh kan ni a, lai chuan punah rawng te kan baw fe tawh hnuah sikul kal lehin college kan kal a. Sawi tawng khan sawmngaw panga khan ka nau in min boral san a, ka u in a kumah min boral san leh a, helaiah sanghnih leh Ka u leh ka nau te chu lungphu chawl a thi an nia, a thi thut ve ve an nia min hrawn dan chu. Tichuan helai ka pa kha nuzik tena heta ka rawn pem thlak leh turin Mexican tang khan hetah kum khat ka rawn awm lawk hmasa a rawn parol a. Ka pa khanin thaw leh nia damdawi ina lut a dam lo tih ka hre ve chiah kha nia min rawn hrilh a. Nilai thaw tanah boral thun min deng a, ka ni nitin kha ka ko thin a, enge ti ka pa natna kha mak khawp mai a, a chauh lai chuan chau em em a, an sawi harh a, a harh leh chuan ti a tawng leh thei tha takin a biak leh thei a, a harh hian ka zu ko ve thei a, enge i an i thla muang em ni chin a Sangte rawn sawi ang khan i kalna tur thi mai tur kan ngai tawh bawk avangin i chiang em i inring tawk em ka ti e ka inring tawk e ka inbuatsaih e min ngaihtuah su a tih kha ka rilru nuam em em a tun tuma ka nu hi chutiang bawk chuan ka nu erawh chuan keimahni min ngaihtuah a ni ka kalna tur ka chiang a nangmahni zawk kha i rawn thlen ve nge ka intawh ngei theih nan ro infimkhur rawh u min ti a ni. Awle chu chu ka nu thlamuang tak maiin ka nu thih danah te lawmawm ka ti a, Pathian chungah lawmthu ka sawi duh a, kum 14 zet min dampuiin Pathianin a nunna min pe a, hetia tarchhia ang ngaih ni mahse a thianna hriatna engkim thain engkim thil pek leh lawm te tin ka haw chang tu ten a pi tan tin min thawn liam liam thin a, a pi an duat zia te awle chu zawng chu ni mai se a thi hun tak hi a hun takah Lalpan a nunna a lanin ka hria a, hliam te lo tuar a tlukna avangin la dam zel ni se chuan a nun hi hrehawm lam a pan ve tawh dawn a, mahse chu chu Lalpan phal lovin a hun takah Lalpan min laksak niin kan hria a, Pathian chu fakin awm rawh se. Ka lawm e. Vawinia lo kal zawng zawng te Lalpan a tharin malsawm nawn chu rawh se la, tin a hmaa ding chanvo neitute pastor leh rawngbawltute zawng zawng chungah chhungkaw aiin lawmthu ka sawi bawk a ni. Ka lawm e. Lalpa kan Pathian zahngaihna leh khawngaihna min enkawltu vawiin nia i fanu mi ropui tak mai surna inkhawm nei a, kan inkhawmna a bul atanga a tawp thlenga min awmpuina avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa pi khawnei nun atangin zir tur tam tak kan nei a, vawiin a lo kal Sawngte hian a nun atanga zirlai zir tur kan neih te hawn pui a Lalpa. A rinawm taka leh tangkai taka nung turin min awmpui min kai hruai che. Tin, Lalpa hei amah hriat reng nan chhungkua in ei leh te an buatsaih a, chung kan ei leh in tur te chu nangin Lalpa min tih thianghlim sak la. Kan taksa tan chakna te hriselna te a ni a, tin i rawn kan bawlna tur atana chakna min petu te a nih theih nan nangin malsawm ang che. Tin, ei leh bar tur rawn siamtu te zawng zawng Lalpa nangin malsawm la. Tin, chumi rual chuan Lalpa, keini aia chan hai zawk te, keini anga van nei ve lo ei leh in tur tlachham te neih nghilh ngai lo turin leh hlamchhiah lo turin min awmpui min kai hruai bawk ang che. Kan bawh chhiat leh kan tih dik loh te awm chuan min ngaidam la, Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tahan lam u leh naute kan va ngai cheu ve vawiin angah hian lung in ti hleng hle mai a hei ka pi avangin Mary Lane ah ka pate te hnenah kan va zin a thlan thutna kan nei a hun chet tak karah Mizo u leh nau khawtual a mite leh kohhran u leh nau ten ah hei nasa takin min tawi a awm a chumi vang chuan tunah hian ei leh in te eiin ei theiin kan awm a nih hi hun tha min pe tu kan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a khawlam kan rawn ngai ber a ka pi tanah thahnem ngai taka in thawh rim rah kan hre reng a. Ka paliana te chhungkua te ka ni te zawng zawng in hming ka lam kim thei lo. Chuvang chuanin vawiinah hian kan ngaiin in hnenah rawn rawn tel te pawh rawn kal te pawh kan chak a. Pathianin hun remchang hun tha min la siam sak anga kan rawn haw ngei ang kan chhungkua in in zavai chungah vawiinah ka pi hmingin lawmthu ka sawi e ka lawm e. Hei zainah ka nu kuala a hriat rengna program kan han hmang a, kan hmang zo chu a ni. Mea program urhsun leh hunserh chu mahse ruai ka nu hmingin ruai kan kil mek a ni. Hei Tuangpian video camera min cover sak a, ani hian nakinah min la buaipui vek dawn a, diamawk tah kan nei hi kan vah mai em em a ni. Tin hei mi pawn thahnem khawp mai a, kan in phak bak ai tam midang hian lo kal hi kan lawm bawk a, ka nu hi Pathianin a hmangaih em em a, a zar kan la zo zel niin ka hria. Ka nu hi ka tufa te pawn ni se hei kan inkal khawm hi min hui khawm sak tu a nia, ka nu hi min Pathianah min hui khawm min. Chutiang chuan a lo awm ta lo hi enge ka rilru chu a thla phang reng a, ka nu khan tu fa te pawh ni se min hmuh khawm tu a awm ta lo hi thla phang ru khawp mai. Pawn se Pathian min awmpui zel ang a, Nakinah kan then tak kan u kan nau te nu leh pa te nen hlim takin chatuan ramah kan Lalpa fak tawp lovin kan la zai dawn a, chung hun chu ka nghak hlel hle a ni. Ka lawm e.